sangka zukwa somnga paruk kumania polen ramchung thingtlang hun pakhata hian kokran pui thiam pakhat chu manmole hlauthon mel tak hian naupom chung chuan bekin lampang hi arun pana chu no sena pom chuan chin chiana bat mak danglam tak mai hi anei tlat maya chu pui thiam chuan chu thil thalo sakol lampang chin chiana ni chu na hriani chu no pang chu arun than len huna khovela boina chi rang chok chuak tu tur ani chu ringani hrem hmuna tanga khovela mi hringte ron ti buai tura an ron tir ni chuan angaya chu no sen aron hruai mek chu a chem te ken chuan ti hlum chu atumani chutia no sen ti hlum atum lai tak chuan police te chu ron thlengin a hman roken lai chu paithla tur chuan an lo tia ma se pui thiam chuan an thil ti chu an hriat lo thu le chu no pang chu an ta na hlo theila ni tur thu chu soya pui thiam pa chuan no sen chu ati hlum tak don nia lan ta ka chuan police ho chuan chu pui thiam pa chu an kap hlum ta ni he thil thlena tanga kumsom thum aliam le nuwa chuan he thon thuwa achang tu pa ber marika chu pui thiam anga in thuamin mun fal taka monastery muna hian arun langa ani na taka chuan marika hi undercover agent ni in chulai muna mai chia pasari ngot mai maktak maya an bodan chungchang chu arukin aron chui donani police te soidanin heng mi bote hi he monastery a hian an lu ngai thu le chu an hmu hun berna ani thu chu an soitlat maya kokran mun thiang hlim meu chu wal out taka handap le ti mol pho chu an du lo wangin marika hi heng chungchang chui chiang tur hian an tir lut taringot mayani chu monastery a an how to pa ber father andre chuan lom takin marika chu alo welcome father andre chuan marika chu an omna mun vel chu fan puin a omna tur room te chu ako muwa zan laya wa chuan khapa wangin a room chu san lo turina ti boka marika po hian an na thona mun tur chu mak chu ti ve hle maya chulai hmuna chuan electric power a omlawa phone man tur a om bok lawa khovel mun hrana om ang mai an ni chutia omna mun tur rooma a om fel nu chuan marika chu a in thlaka heta hian thilmak tak mai pakhat chu aron lang chuak ta ni marika oma hian bat mak chin chiana danglam tak mai hi alo oma he pa hi kumsom thum liam ta a pui thiam pakhatin ti hlumatum ngei kha alo ni america ngei po hian ani na dik tak hi ala in hrebik lovani america chuan a suitcase pen thu ruk chu han hongin chuta chuan camera te silai te le khang mi bota mi pasari te file kha alo oma chanchin buwa chung mi bota te melan tarlan na chu uluk tak chuan America chuan alo ena athil ti tur mission chu thil poimo top khokani ti chu hai ruala ni lawani meiche pasari Bona Chhui chu mai pialama helai hmuna lo omte hian eng thil ngen ti thin ti chu Chhui chu angai don bokani America chu pui thiam dangte nen chuan cho ei tur chuan an khoma chulai hmuna an ei tur sem chu a hriat to zonga ei tur tuilo ber alani ome rim te chu makin a hriat ngai po an lani meu lava pui tling tak le chel takin a thil ti tur hereng chung chuan a ei lui ve ram rama chute ei tur te an ei kham nu chuan America chuan bekin chung chu fangkualin amison chu a thok tana etia fankual lai hian mechia chau to mel tak mai an khung hi a hmuwa alanda na tang chuan chu mechia chu apa ngai zan lawani ti hriat thaya abula chuan pui thiam pakhat hi a boka America le chulai hmuna pui thiam danglo thar te chu thil dan chu hrilfia ni in chu meichia chu ramhuai possession ni thu le kohran pui thiam te chuan ti daman tum thu le ramhuai chu to chuan tum thu te chu an hrila chumi zan chuan a voi khat na tan exorcism an perform na chuan America chu atel ve don ani meiche pakhat khuma mu chu aban le kevel chu chen chuan an phuar beta room chunga chuan bati chu an chikwal treu mai boka chu meichia la chu rapom tak chuan aron rumin a oni talowe moti mai tur te chuan rapom tak ta chuan aron awa arum chung bo ruak chu arit do chur mai hian a hriat bokani chuti exorcism an nei lai chu puithiam pakhat chuan video camera hian alo recorda America chuan engwanga record nge ni ti chu azota ani la chuan thunei tu sang lampang hne na an thil ti thin te an report angai thu chuan alo chang ve mai boka puithiam pakhat chuan incantation trong try to cham chu an chama across ken lai chu makdeu mai hian aron alpup maya midang te po chu
abara khai hle ni chuti exorcism an nei lai chuan chu mai chia chu natur le mang ang chuan atal top maya atopa topa chuan exorcism po chu hlo tling taka nei ni in ama possess tu ramhuai po chu no chu anita ni America chu athil mu khan athong deuh ni turani pa ngai tak po chuan ala om theiri meu lova khatiang thil kha ama in ala mungai hau lovani chutia ruma aliat nu chuan adar thalanga chuan han in enin adar thalangan khoi chu aron ke ringut maya chuta adar thalang hnung lampang atang chuan thom dang lam tak mai hi aron chuak tatlat maya he monastery hian mina zongina kan riat ve thiang lo thuruk thuk tak chu anei ani ti chu a chiang viau mai chu monastery nian chuan engmoti tak hian in zomna nei tlat ni hian ein ria a ma se chung thil te chu da tha in amison chu aril ruwa chuan anda poimo le ta zoka under misona athil ti tur po chu chulai hmuna omte thil ti dan maktak awang chuan ma po chu ala chak thei bik lova atuk zinga po chuan amania an e ang tho chatui lo zet mai chu an ron chop leya an zinga ron omthar pakhat chuan an e tur ron chop chu a e ve thei ta hau lo maya pris pakhat chu rong kal hnain a beng bula chuan aron hrit ruwa tui thi lo zet chuan chupa po chuan a e ve le ta ni America po chu aruma vathlen chuan athil e awang chuan aluak bor maya a hapui pakhat chu nado vungvunga hre in awa khoi chu abal ringot maya chutia ken reng lai chuan a hapui tang chuan randung pakhat hi aron thlok chuk nol maya chu thil chuan America po chu abar khai hle ni an ei tur tui lo zeta khan eng thil muni thil dik lo a omani ti chu a ring het bur to mai ani chumi zan lai chuan America chuan helai hmuna a om chan ber mission ti hlo tling tur chuan ma chu ala zui le ta ni America chu aruk thayang ber chuan father Andre ruma chuan lutin chulaya chuan room thu ruk secret chamber chu alo oma chulai chunga chuan alcohol zu tam tham takte e video tape chi hrang exorcism an nei na an record na te chu alo oma ma se America chuan heng thil tam tak te hi lem chan stage chop mai ani ti te chu a hre chuaka mi pui te bum na tan khatiang khan leman lo chang thin hi alo nia he monastery om ho hi pui thiam tak po an lo ni lovani exorcism an perform na room chunga khan America chu valutin cross ama a ron kang nia lang po kha an hnuai lampang atanga lighter abik taka siam manga ron ti al satlia mai ani ti te chu a mu chuaka exorcism an nei na khum te po chu a hnuai lama vibrator an da wangin khati exorcism an nei lai khan ang thei ber turin a hnuai lama tang chuan an ron ti hing ta thin hi alo nia thomak pui lo om anga lo lang te po kha until record sa an lo play lo nia em me che chung chang bi ka hi chuan exorcism emo lem chan ani lawa em me che hi drugs tam tak pe ka ni wangin khatiang khan maksak takin alo om kha alo nia chu drugs manga an jackson na syringe spot chu a khum hnuaya chuan a zuk mu chuak nge a tuk tina an ti dan thin angin tong trai hun chu aron thleng le a chumi tum chu America tong trai hun alo nia America chu English chuan atung traya father Andre chuan Latin manga soi tur chuan alo tia ma se thiam lo wang chuan angoi tareng maya an zinga pakhat chuan ati ai chu aron ti saka chumi tuk po chuan a ma miang tho thil tui lo zet mai kha an ron chop leya America chuan chulai hmuna a omreng chuan atana thalo thei ti chu a hre chiang to khop mai an omna chu pathian mi te om khom na hmuna ni lo ti chu a chianga aruka mission ron nei ani ti chu an hre chuak mai ang ti hlavin a file hrang te po chu a hal ral ta veka America chuan a silai le camera chu aktha in chulai hmuna tanga chu ruk mai chu tuma ma se chu ti lai chuan pon lampanga hian pui thiam hovin thlan tur an lai hi azuk muwa chu thlan tur chu a mani lama exorcism an nei nu mei chia thlan tur kha alo nia chu thila mu wang chuan tlan chua tumna po chu a thul le ta ni chung thil zong a bul thum chu chui chua ngei tumin a in tiam sau maya America chu khang ril ru lama chian lo na nei ho da khom na hmuna khana kala chulai hmuna pui thiam pakhat chuan America hne na chuan chulai hmuna om pui thiam dang te chuan America chu aruka investigation nei tura rong kala ni ti an hriat vek thu chu a hril ta ni chupa chuan America hne na chuan helai hmuna tanga tlan chu tum chu thil ol ai takani lo thu hrilin
อันนี้ปวดชวนไว้ตั้มตักลานชัวตุ่มโตทูเล่ตูนเข่งอะละโหลช่ำทูจูริละจุดเทียงอะอามาคงไอตูเล่อาจารย์จินเราเรียกเจียงตูอาหมูตากาชวนเมริกาปวดชวนอาจารย์จินจูเจ็บเวกจูลตัวเรบิกลาวินอารมณ์กัลชันรังเตตุงเงนี่เนตจูอาริลเวตาเวกาอาไม่เชจนจิงอาปะขัดจูนิมินลามาโบรัลตาเอ็กโซซิซิมเลมอันเนนามีค่ะอันนี้ทูเตจูริละจูปุยเทียมปาปวดชวนเอ็กโซซิซิมอันเนจงจูอาเลมเวกันี่ทูเล่อันทิลตีเองกิมไม่จูปุยสาวังอันนี้ทูจูริละข้างเอ็กโซซิซิมอันเนจงเตค่ะทีวิโซปะขัดตานะอันตีนี่ยะจุมีตรังชวนฟันดิ้งปุยสาตั้มตักอันเล่ามุทินฮีอาลูนี่ยะจุงทูเมริกันนันเรียชวนมักจูอัติเลเมียเมริกาชวนจูป้าเนนาชวนเฮงทิลเตฮีมินชุยชัวปุยละเฮลัยมุนตรังเฮียนกะรวยชัวเวียงเจอาติยะมาเสจูป้าชวนอัช่างเลมเลวเมริกาชวนอินเวสติเกชันจูอันเอชุดจอมเจล่าจุมิจานลายชวนเมริกาจูเบสเมลลามาชวนสุขลาอินจุไลมุนาชวนรูเราตั้มทำตักไม่ฮีอาเราอมเจ้ามายาจุไลมุนาชวนอันมิถาโตเตหานิอมตักฮีอามูโบกาจูมายาเลนิเลวมิดมูฮีมูอินจูมิดมูลาจูอัลลาเจรุลเทเลงาลราบอมตะกันเนจูทิลจูมริกาชวนมากติเอมาฟังอินเลียจูนัทลาวาจูทิลจูพวกอินเทเซียนจูอารมณ์เปรจีมายามริกาเต้นลุตุกเล่ราบลุตุกจูอัลวกบอร์มายาอันทิลไอมักตักฟังข้างเงนิโดนีอัลวกอาเตจวนรันนุงจูอันเลวอมเจ้ามายาติจวนมันโมตะกินจูไลมุนตรังจวนชัวกะอามานียอันภูมิตักเมเชตลานาคานอวัชวกพยาจูฐานจูอรุกเตจุนหายินจูฐานาจวนมีเรียงตู้มาอันเลวภูมิตัดเลวอาหมูเร่งลายคานไม่เชียนภูมิลายค่ะอาหมูไงเสียมักจูอติเลนี่ขยางเงข้าไม่ชรวงค่ะอันดาตักเนียงเลติจวนอังไงตัวนัจูอาเซงนัสมัยเฮติทิลไงตัวมุกตะกาอมลายเฮียนอันนุ่งลำปังจังเฮียนตูตีโปเรียดเหล่าเฮียนอากาจูรนหูปินนิโคเรเหล่าจวนอรุณเสียมาอันหาชัวเลจวนคุมาเฮียนอันเหล่าพอร์เบตานิโคเรเหล่าว่าเหล่าเสียมตูปอจูอามาจวนเหล่าทัวฟาเดอร์อันเดรจวนไอตูร์จูอรุณเก่งบุกาจุงไอตูร์เตจูบอลปลียาเฮียนอรุณชปะไอตูร์จวนอันหันตียามาเซมาริกาจวนไอจูอตุมโตฮาวเหล่ามาริกาจวนจุงทิลเตจูเอ็งทิลเงนิตียโจตามาเซอันนี้ปอชวนอันริดเลมเลวไอตูร์ชวนอันติลุยะมาเซมาริกาชวนไอดูตัดชวงลาวะอันทินริมชวนมาริกาจูนี่ก็เรลชวนอันเสียมจุยเลตาเนอันหาชวดชวนคุมาชวนอันเลวละพัวเบตาอามาเวงตูปอจูอามูฮีลานีติจูอาดานัตรังชวนอาเรเทียมงาละจุไลหุนจูเริ่มจางอาชวนลาอินอันพัวนัจูไออินเพลาอามาเวงตูจูถาตุมชวนอเบงงาละวันในทักตะกินอาติลุมไทตาเนจูปาติลุ่มจวนหูจวนจูกะละมาจวนมันโมตักจวนอวกะละอาทิลหมูจวนอาทองเชียงแคร์ไม่ไอตูรันโลเปกชินค่ะมีริงซานิติจูอวเรชัวกะจุดเดียจูกะอมไลจวนอามาปุยตูปุยเทียมปะขัดค่ะอารุนลูตาจูปาจวนอามิรุนจนไม่เชียปัสริเตซาจูอันเอชินตูจูอารุนฟรีลาจูทุนเรียจวนอาทินริมเลมายะมเรกจวนจูปาบุลาจวนไลบรารีละมาช่วยตัวจวนติยาจูป้าจวนมาเรกจูปุยเซลินเลขบุเลียนตักไม่จูเบียกินจันจินเจียนบูจูอรุณละทาอะจูเลขบูจังจวนจูเบียกินจันจินลุยโตจงจูเรียดจูเวกจูอานิตานี่จูตะจังอาลันดานจวนจูมุนจูเบียกินตักโปอาลูนิจิละวะเฮมอนัสตาริยาเฮาฮีปอลกัลสุลกันเตียงจีเฮาค่ะอันลูนียาจูเลขบุลุยโตตักไม่กุมจริตลายาอุปโตเลขบัวจวนโนปังประคัดบาดมากดังลำตักในจูอาลูเปลี่ยนตุรทูเลจูโนปังจูทิลสวนลูติโตเมเชียปัสริซาจูไอตีระจูมินัวเมเชเทียงลิมที่เซนอินตีรินรำพวยเตลัลทิลติไทยตะกาอารุนจันตุรทูจูอาลูอินเซียกาจุงทิลเตอันเชียร์โจนูจวนปุยเทียมประคัดป้าเนียนจวนเมเรกจูกลานชัวดุนชวนตุมาจูปุยเทียมป้าชวนอันนัดหวยตอนในละจังชวนอันกลานชัวดุนไทยไม่จูอาริงะอามาปัวกลานชัวแล้วตุ่มโตน้ำมุนันิทูตะจูริละมาเสหตาเฮียนมาเรกชวนจูปุยเทียมป้าจูอุนไรตักชุงเฮมอนิสตาริยาแล้วโตนีวังชวนอาริงเลลตาริยวมายาจูป้าชวนมาเรกบุลาชวนอารินเจียทูติเจียนนานอันเฮาตูเตนะกลานชัวตุ่มจุมาอันวกน่าเสร์กุลไม่ตะจูอันมัวจุดเตียงอันวกนั้นหูมาเตมาเรกันนั้นหูตากาจวนอาริงเวเลตานี
an pahnih chuan an awmna hnuai tunnel chu pan dunin chulai hmun atang chuan tlan chuah chu an tum duna laltrin chu khain malampang chu an pan dun zela chu tunnel topa chuan chhuahna tur reng reng chu alo awm hauh lo chu puithiam pa chuan America chu lo ti derin chulai hmun a hruai chu Amah tang toin alo tum sa reng hi alo nia ambik taka an siam hmuna hian alo hruai lek hi alo nia America chu thinga hian phur betin korfual sen ha ho hian an lo om hual khup maya Father Andre chuan American aruka investigation nei Tura an monastery arong kalna chan po kha an ruam han lok na vekani thu te chu hrila hun rei tak chunga ta to an Mizon mi bik chu an lo nga to thu te chu a soi chuak boka chin chia na nei dang lam tak no pang chu hun rei takata alo pian hun an nga to thu te chu no pang chu mi hring fa ni lovin ram hoi fa ani tur thu te chu hrila chuan mi du chu tu dang ni lovin ama America nge hi ani thu chu a hril boka an omna hnuaya chuan kumza tam tak chung an lo von him to rem hmun kongkhar chu a om thu le an mani ho chu pathian ring tu ni lovin setana betu an ni thu te chu a hril boka America chu an tan liau liawa an biak setanan a pe ka ni thu te chu a hril tel boka chung puithiam ho chuan in thoina ritual chu an kal pui chawa nula thiang hlim pakhat chu ran hruain anghonga chuan zein atisen chu nawa chuan an lo dowa chung puithiam ho chuan chu ti sen chu tlema inin America chu ti luina chuan chu ti sen chu an in lui tira chu te ti sen an zawai maya an in nu chuan America ramhoi thil ti thei taka chan tir tur chuan ma chu an la zui nga la he ramhoi thil ti thei taka chang tur hian Amah in meche Pasarih sa te an lo ei tir to boka tuna chuan ramhoi thil ti thei taka a chan hun chu an ngak do top to mai ane chung puithiam ho chuan doi tu cham te chu chamin thim thil ti theina chuan America chu aron luah vat theinan chuan thei top chu an chuat tlanga ma se chu tianga an thei top an chuat nu po chuan America chuan danglam na eng thil ma chu ala om tlat lo chutia beidong mel do taka an om chu America chuan deu so tak hian alo nui sowa chung puithiam ho po chu lo na chuan ron manin mitam tak nun na an lo la towa hetianga om zenei lova aum le tamei tur chu an hre thiam lovani lo thona lian tak dang pakhatan nei le chu America chu an ho tu ten an ngei ven ve reng ani ti chu an hrevek maya chu tianga rei takabo ni chuan an ni chu amo phurtuwa ngain an ron man mei don ti chu an hre chiang ve vekani chung pol kal sul ho chuan ngei dan dang pakhat chu an nei le a America chu tha a rem hun kongkhar hun rei tak chung an lo von him towa chuan thelu mai chu an ril ru ka chung ho chuan America du lo chung chu nuk luin rem hun kongkhar lampang chu an pan pui ta ni chu tianga an tumber an hlotlin tak lawa chuan Father Andre chu a zenga puithiam pakhat chuan demin ani po chu lukhama a mai hup sakin ati hluma midang hriata chuan zu in na satwanga thiani thu chu midang te chu hrila chulai monastery om ho chu lo thona chuan harun manin an mi tha tak te chu mi hmu thei lo tur chuan an hal rala Father Andrea boral ta po chu amitan la siam lo wang chuan ameng ko maya heti la hian bangan tar cross chu alet ling zong chuan ron omin Father Andre taksa tang chuan tho hi ron thlok chuakin rem hun kongkhar an ti lama chuan a thlok thla a chu tho chu America taksa chuan lutin amit chu aron meng kok maya a taksa chu rap om tak takaron in herin America chu rap om tak chuan aron tho chuak le ta ni heti la hian puithiam pakhat chuan Father Andre ruang chu vuina alo nei me ka puithiam pa chu boruaka chuan kangin a taksa tang chuan tho hlir mai hi ron thlok chuakin chu pa chu athi zui nga la America chu chulai hmuna chuan rong kalin ritual angkal pui andik loe mon ti kha an nga thei tok lo wangin khatiang khan an how to pa ber Father Andre khan ator pha ta khania America a demon forma an han mu chi chu an rin ang ani le chi lo nge ni don ni an hlau lu tuk chu an tlan chia a ma se chungrila huat na le sual na hlira khat to America chuan chung hau chu boruaka chuan an le ling zong chuan a khai kang hluma tuna zet chuan he khovel hian sual thim thil ti theina chak tak mai chu ama chon angai don ta ni sual hi atira me mit watani lo chuan alo lian tiel tiela kan ta na hlo umle nok sak tham alo tling thina ni